Kan channel lo thlir tu te hei vawiin ah vawiin ni hi July ni 23 a ni a hei sawhthing sawhthing hmunah tunlai chu sawhthing a ni reng mai a sawhthing hmunah kan rawn kal leh dawn a ni. Vangtlang khua sawhthing tun dinhmunah chuan nei tha ber tih theih pu biak te lovah kan kal leh dawn a hei a sawhthing hi hma an lo sawn em em mai a hma kan kal tawhna kha a nia amaherawhchu hei vawiin nia engtiangin nge hma an sawn a engtiangin nge an dinhmun an sawhthing dinhmun a lo danglam tih kan en dawn a ni hei a hma kan en vek tawh kha a ni hei an sawhthing reng reng hi a hrisel a dup a dum hlup mai a ni ani hi a kang var atangin. An hla tho lo hrim hrim a ni. Hei hi helai hi an cheh an rih vur mahni ni hnih ni thum vel an rih vur a nia hei zik thar zik thar a rawn chhuah leh nghal a hetiang hi zik thar a rawn chhuah a nia hei hi umm a zik thar a rawn chhuah dawn hi chuan tlem chuan hei a eng ve deuh a heng hi amaherawhchu heng hi chu hlauhawm lem lo a ni hei heti lam pawh hi an han cheh vur takah hian zik thar a rawn chhuah sup sup mai a hei zik thar a rawn chhuak hi hetlam hi saw eng ang deuh sawn a awm a mahse zik thar chhuah vang a nia hei heng lai hi an cheh vur tawh an rih vur tawh a nia khi khi lam khi kawng chhak lampang helai hi thlam a nia. Tian Glycel Glycel kan kah dan chu ti hian kan Hemi in hi hrilh hemi dawn a ni. bur chin hemi hi a thet awmna chin a ni ta tih khuan helai thleng a chin a thet awmna chin hi chhe te chuan a pel tiang vel chuan kan kap thin hei helai hi hei hi ml ml sawmnga a ni ta helai vel hi chu ml sawmli vel tur a ngai ta ila. Ml 40 vel a nih hi. Hei hi Glycel Glycel chhin kha a nia hei hemi hemi a ring chin a ring chin ang vel hi gun bur khat liter 16 gran gun bur khatah khan pawlh thin a nia chu chu hlo sawhthing kara hnim awm kah nan kha chuan a tawk viau a ni. An thi hneh viau a ni ti hian ih heng lai sawhthing nei ho chuan hetiang hi kan hmang deuh tlangpui a. A hnah ni lo a kung va kah tel vawrh vawrh hi a hnah mah ngai thung lo a. Aw a kung kah tel a kung kah tel vel kha chu engah mah ngai lo a ni sawhthing khan. A hnah a hnah kah a chung tlak zawnga kai erawh hi chu sawhthing khan a hua a, a hnah hnuaia a kung kah tel vel kha chu engah mah ngai lo a ni. A than a thulh phah chuang lo a, chuvangin sawhthing kah nan kar a hnim kah nan chuan a tha viau a ni Glycel hi. Tin, a hma kan sawi tawh ang khan metri metri buzin te pawh kha kan hmang bawk a. Ka kha Glycel kan hman dan chu a ni a tak lo khawp mai a ml 30 atanga 40 ang vel a nih chu kan hman dan chu hetah hei in sawhthing Glycel khan hmang ngar ngar a hei a kang var tir atang khan Glycel an hmang ngar ngar a. An thlo lo a, hnuhpui an hnuhpui hnuh lian an lak sak a, bak kha chu Glycel ngar ngar kha an hmang a ni. Hlote kan rit lo thin. Umm hlote an rit lo a, hlote rawn awm tur kha Glycel in an lo kap zel a ni. Umm. Hei hetlam zawng zawng hi a ni. Tunah hian a chawr tamah chuan 13 te a chawr chho tawh a, chawr tam tawh viau a ni. He mite pahnih hian a hnah rawn en deuh te khatiang khan an lo kap zel a. Hei hi Sagalakzil Systemic Fungicide kha a ni a, chuan hei hi Rogo, Rogo 30 kha a ni a, hei hi Insecticide a ni. Kan video hmasa lama kan hmuh tawh ang khan sawhthing quintal sawmnga ching te pawh khan hei hi a tam ve nan khan an hmang a, a en apiang khan an kap zel a, aw chuan gun bur khatah khan hemi pack khat hi gun bur thum ah a nia chutiang chiah chuan hei pawh hi gun phur thum ah a in mix tur a nih chu umm a a tehkhawng kha chu. Ih a kap tuin a tehkhawng a hman ang ang kha a ni mai a umm he mite pahnih hi a tam ve nan Laisel bur a hman sakalak a ni. kha chu laisel bur chhin khat kha tawk khawp mai kha kha mi thum vel kha chiah kha ka hria. Hei hetiang hetiang chhin tho hi eh a tehkhawng ah hman a nia glaisel bur tho kha hemi teh nan hi chuan umm kha kha awlsam mai a ni. Hei hetiang hi ani chuan a hmang a nih chu. Hei an sawhthing hi tha khawp mai a, eng an eng eih tur hi a la awm lutuk lo a, karah hian pakhat vel chu eng a awm ve a, chu chu nichina kan han sawi fungicide. Sagalek zil leh Rogo 40 30 khan an kah khalh zel a tikhian eng lovin tun hun thleng hian a la awm a ni. He an sawhthing hi tha khawp mai tin sawh anmahni hi an tuang thin hrim hrim bawk a anmahni hi sawhthingah hian An tluanga Pathian malsawmna an dawnna kawng pawimawh tak a ni pakhat bawk a. Tluan hi chu thu hran a nia. Tin a enkawlah hian an uluk bawk a. Kan sawi tawng khan Glycelin hnuhpui hnuh lian an lak hnuah khan Glycelin tih hian hnim hman loin an siam char char a. Glycel hman dan te pawh kan tih lan tawh kha khang kha an enkawl dan te ania hei tunah hian he lampang hian cheh vur an rih vur tawh a hei hmuh nuam khawp mai. Heng lai te hi hei an chawr teuh tawh mai tunah hian heng te hi pasarih in a chawr tawh a heti hian hei an a kung reng reng hi a hrisel tih hi a hriat ngawih ngawih mai a heti khian khi hei hi a hma kan video hmasa lama kan sawi. Tuihawk luan kawr kha chu an ni ai chuan siam a ngai ve lem lo a, chhan chu tuihawk kha tuihawk luan lohna ram a nih avang hian tuihawk luan kawr kha siam a ngai ve lo va, a lei awm danah hian tuihawk luanna leh luan lohna chu a hriat ve mai a, tuihawk luanna a nih chuan tuihawk luan kawr kha siam ngei ngei ngai a ni tih kha. Kan hriat a pawimawh a, tin sawhthing nei tha tur chuan a bul berah chuan a chi a chi uluk a ngai ih a chi tam a tam chi te ih khatiang kha a duh thaw avanga dah teuh rik ngawt kha awmzia awm chuang lo a ih a hnuah hian a tam leh duh em em mai a a chi ah hian a hrisel chi ngei hi ih lak hram hram a ngai a ni hei an sawhthing hi a tha em em mai a ni hei a kar zawng zawng te khian en ula. A fai bawk si a. Hei ngaw thing ang mai ngaw hnuaia kal ang mai kan ni ah a tha em em mai an sawhthing hi hei a hraw em em mai leh nghal a mahni khan kan teh a mahni a kan teh kha in chi hnih vel a nia hei hi nakinah a lian tha teh tur kan hmuh fuh chuan kan teh ve tur a ngai la hei heng te hi. An lian dun an lian khawp mai. A chawr reng reng hian hrisel tih hriat a, an dawng ngauh mai a ni. Umm heng lai hi a bi a bi an cheh sak tawh an rih vur vek tawh a nia hei. Thingtlang pa tan chuan en hi a nuam em em mai a hei. Kuminah hian kan khuaah hian ih sawhthing kan bei nasa em em mai a, ih a kum chhiar dan chuan kumin leh nakum inthlan hma kum leh inthlan kum hi a to kum kan tih thin kha a nia, hei kuminah hian kan khawtlangah keini vangtlang khuaah hian eh sawhthing kan bei nasa hle a ni. A chhung tin in za panga kan awm a chhung tin hian kan nei emaw tih mai tur a nia sawhthing hi kan ling nasa em mai a a lin hun lai phei chuan sawhthing buaiin kan buai a a thenin chi siam ngai bawk a thenin lin ngai bawk tikhan hetah khawchhak lam atangin kan unau te an rawn hlawhfa te khan an zawng a chutiang chuan kan awm motor ten kan inphur khawm a tikhan kan ti thin a ni kumin ah hian kan khawtlang ah hian sawhthing quintal a chi ah hian quintal sangkhat zahnih sawmhnih chho vel report a awm tawh a chutiang vel chu lin a ni tawh a ih la in report lo te pawh hi an la awm turah kan ngai a chhung tin hian eh chawhrualin quintal sawm vel theuh ling ang vel kan ni tin sawhthing avang hian kan Pathian ram te ih a lo san phah bawk a helai kan bial Chalrang Pastor bial ah pawh hian eh Pathian ram thawhlawmah hian eh a thawh tam ber kohhran kan nia kohhran lian kan ni lova amaherawhchu thawh tam ber te zingah kan awm a sawhthing avang hian eh kan Pathian ram te a lo pung a ni kan ti lo thei lo a ni tin sawhthing hi ah sawhthing sawhthing in ti reng mai tih kha a awm a amaherawhchu thingtlangah chuan eh kan buaipui ber keini lamah hi chuan a nih vang hian kan sawi kan sawi lo thei lo a ni. Maw. An nia hi chuan kan sawi tawng khan tui tui hawk luan kawr hi siam ve vak a ngai lo a a lei hi engtin nge an tih kha a lei hi engtin nge a awm kha aw tui hawk luan theih lohna lei aw lei thaw lei thaw a nih vangin tui hawk luan kawr hi siam a ngai ve lo a ni. Kan video hmasa lamah khan chuan tuihawk luan kawr khan siam teuh a, kha kha tam venna pakhat a nia. An ni ai chuan an lo an lo lei hi tuihawk a luang thei lo va, lei thaw deuh a nih vangin Thang hmun tiraw aw thang hmun lei a nia umm thing no hmun a nih chu hetiang kha sawhthing in a ngeih em em mai a ni khu a cham thla dur mai hetiang a sawhthing hrisel kim hi. A vang viau mai thei a ni. Kumin sanghnih 26 July ni 23 a Vangtlang khua sawhthing kan hmuh phak chinah chuan sawhthing nei tha ber an la ni. Anni hian quintal 60 a chi siam sa quintal 60 an ring a tihian quintal engzat nge thar ang a quintal lia quintal 50 thar te khan ni an ni hi a bin a bin sawm aia tam an thar ang em khami kuma an sawhthing linna lei nen khan a in ang khawp mai a hei engzat nge kumin hian an thar dawn ni. Umm hei hetlam pang te hi la ni chho vek a ni khi. Umm hei heng heng hlo hniam te te ho hi glycel khan an kap ta a. Umm hei heng heng te hi an kap an kah a ni ta khu en a en thah khu hei. Heng te hi hetiang hian a hnim hmain an kap zung zung a hlo an thlo ngai lo a ni. Hei helai chho te khi tha a tha hle mai. Kawng bulah dawl tha lutuk an nei a. Ruah sur laiin a chunga tling khan min rawn buak huk zel a, a fuh lo a ti hle a ni a nei tupa in kawng bula dawl chin chu a lo chi vak loh hei kawng bulah pawh kawng chhak lamah hian a chi lo a nih hi hei a chunga tui lo awm tling piau piau kha ka han kan han su che a min rawn buak huk huk mai hei. Umm hei hei lam kawng chhak lampang hi midang sawhthing midang sawhthing chi an ling a hei a chi a lo uluk hi chu lo ngai a ni midang sawhthing chi a hnu a hnu a tlai hnuhnawh an lei kha ania. A chawr hi tha lo reng reng mai a, midangin an lei pawh a chawr a tha chuang lo. A chi chu ni chiang khawp mai. Heti lampang an mahni sawhthing chi pangngai hi chu tha em em thung a. Umm heti zawng kha vawiina video kan neih theih te an ni e.